in fact 𝐤𝐮𝐬𝐬𝐳𝐨 ngai lom teu lo school a hian eng thamma in ron zirtir lo in lama hian ke ni nu le pa ti hian kan zirtir na sa fe zo homework in ron pe teu ringot zel mei kan school hi school chania lut tur pok an in test year vekasin education tha ishilo hle me in school a hian school no pang tha in lu tir ani karin kan chilang chen education na tum chu no pang thiam thei lo te thiam tir hi sin nang chi in kan school kal phung hi le soisel in lo hi kan poisa sin kan na hian min ring tok lawa de chuan I thu ma se engang zirtir tu nge kan ni le school hian eng education system nge kan kal pui ti hi siam takini lo endon ya keipo eng ang nu nge kan ni ti lo clear ve bok don ya ha fi kan clear ka fan nun chan ve hi ikuta ti sharo athu soi kha tiklawa tlat lo zirtir tu mo phurna hi khanu wang khan ka shithiam chan ta ni Never break, always fight.